mian mian chuan apu chu lo bia in ka thleng che e alo ti ve a an pahnih chuan apu kau ve ve an ni hmel yan cheng po an table an va thlen chuan candle light nen an lo buat saya a assistant ne na chuan inge omzia mipa pahnin hetiang hian thil kan ei do na mo ti in thudik mi shil ro a ti ta ka chuan she deuh chuan ipu in miss shengnen inin mu nan abwa se ni a ti ta nge nge khonge ama a ti chuan tuna chuan room buka to nge yang ti in a na room number a shila 8802 wa ani e a ti nu chuan yan chenga chu kalatum ma se a assistant ne na chuan an divorce paper lo vala turin de an do kan bo sai chu lo ti fai turin a ti zui ngal mian mian po chuan po na ko le lo manga apu ne nanin bia yan cheng run thleng chuan va mu in a chhong dun kher mai ani na dik tak a she to ta a anga ya yan cheng chuan nangmo peni enge heta a hanti a ani chuan miss shengin mintira ni a ti kewa yan cheng chuan va pan vatin atina che em avati a ani chuan a tha thu le inin chen lo ni chuan ke hi I mei ang mai ka ni don thu vel min shila ati a anin ko a mian mian chuan inin chen na iti felang ti ro a han ti chuan ani po in zan in nge ya ka ti felang ati a yan cheng chuan a fo pa mian mian po chuan lo nya lo kher mai a an pahni chuan du tho takin anin fo pa yan cheng chuan ko la donga a assistant lo ni in ipu in miss sheng chen ila do ni ti asha a bedu che a ron ti chutiang ani ta ka chuan mian mian ne na chuan lungai lo turin le ama chia chu nupuya nei tum thu shilin in chen na ti fel anga ya a kala chul ati a kalma se mian mian chuan kawin aron le hoya engma soilem lo chuan anin en deuh wangwanga yan cheng chu nui sakin akal zui ta ngal mian mian ne ro aril ro to tin omdan tur shelo hle a yan cheng chuan apu bia in apu la chuan a hau shepa ka thei top chho in mian mian ka ron tir theya nang ve thung chuan in chen ka du e I lo la ti mo ti in kamau nu tan ani lo ka du lo I chen ni vai chuan I lo le thuna ka rangi mu ang ati sia sia maya yan cheng chuan kapu du tok te I tupa ka ni ti chu ka in sha ma se keima pon non ka nei ve thawa sin ka hmanga inge ka nei du ani kanin kara in ro tum te su ti in alo nge na apu chuan lak tlak lo lutuk mai ti in tu mei chia fakau nge I du chu nak tu ka ron shwa yang che ka mudu ti in anin biak na an ti topa atu ko lo ni chuan mian mian chu yan cheng chuan ina shwai lutin alo du vak lo ma se kapua towa a mudu che ati ta ka chuan an hnunga apu ron dinga a ron chonga mian mian chuan apu in a hmuani chuan a shadon si a ti in yan cheng chu a han kwa apu la chuan ehe I mei che do chu tinge awa mangai che ve a kwa ring mai che em ni khonge I mel ka mudu ron hoite engtin ma ka ti don lo che ka se lawang che ati a yan cheng po chuan hoi tur chuan alo ti ve chutia apu lama hoi chu mian mian ani ti a mu a apu po ameng pong zor mai ma se mian mian chuan in me sha tirwatin chibaile ke hi peni ka ni e ati wata apu chu pan phein ka mu chu kalom hle mai kapu tia chutna lama kai pa in kapu mi shi angin omsu nakina ka soi fi ang ati zewa ti chuan an pathum chuan chu hawin apu te nen chuan an ti a apu chuan yan cheng me che dure mangai chu amau nu ni lai renga ni ti a sha chuan a hlim ru hle a zo na engeng emu in zo tin mian mian chu adu ti alang reng mai apu chuan mian mian ne na ani ka tupa hi idu rengem ati a ani chuan adu thu le a mangai thu alo soi ve a ma se anu puini tur hian katling lo ani ati chuan tling lo nei lo an lo ti roala an pu tu chuan apu chuan tinge min han shilte ati a mian mian chuan ani chu mi house chung ko atanga ron chor chuak ni in company C awani a mail cha in a hleitlinga keive chu designer setla mai kanya ati chuan apu chuan chutianga poimo lowe lo ti in apom thu chu asoya yan chengpo alom hle
apu chuan kalsanin yan cheng te pahnih chu an awm fala mian chuan khatiang khan shasa lowin minin hmutir lo turin yasin ati a I thin rima mi alo ti a ani la in mian chuan kan tun din hmuna chuan kan relationship hi a thaber lo alo ti le a mase yan cheng chuan naktu ka in thenna ka ti fel vekang min lo ngak sham ro ati a mian po a thodeu hak mai soi tu ra she lawani mian chu amate in ina alo oma apa ne na an thalak dun chu lo enin apa angai hle a apa tharau chu bia in pa ka ngai lu tuk chi asin naktu ka fu yan cheng nen kanin chen to do na ka kya nga nang omla chu kata na olsam deuh tur alo ti vong a laptop a chuan apa dam lo la ya ruma cctv ada kha lo en velin alo nui sak saka mase footage pakhata chuan anu shon sulan le an lawyer te in kwa le an thil soi te kha a shita thil thleng te an company poisa an thon chhuah te le apa ro anaw chau an pek vek te kha thil diklo omani ti she chuakin a thin rim hle a apu Mr. Fu khawa mu in a hma thil thleng penny anga a in hmel sha tir na chan te kha shilfe in apu po chuan alo she thiama apu hne na ero anin chenna tur ero ala du thu soin apu chuan lo ui kher mai mase mian chuan thil pakhat kapu min ti sak thengem kan chung ko chung changa nia ti in an company poisa luang chuak le apa ro an khoi ching pen thu vel chu asoi ta veka apu chuan inu shon ti ani ringa mo ati a ani po chuan o lo ti in mase apu chuan pui cha chu ka du lutuk mase katar to a ka du angin ka che thei to si lawa mase mi pakhat pui thei tur cha chu ka sia ati a mian po a hlim hle apu chuan yan cheng chu ka shilanga apui mayang che timase mian chuan lo du vak lawa ama ero chu apu chuan ani aiba ka tha pui thei tur che an om lo chuan chumi hnuwa inin kar engma ka soiboi to lawang ati ta ka chuan mian po chuan lom thu asoya kapu kalo vakal photange ti in kalsana apu la chu alom na sa atupa chuan a me chadu chu midang ni lawin anupui ni lai mase a shat lawalo ni si a yan chang po chuan na po chu mu in a hne na chuan na po chuan mianin boina aneya ipuya nga ya ni ti in a shil alo phur lo hle mase apu chuan hemi iti zo a chuan inin kara ka inro to lawang ati ta ka chuan arem ti ve ta a yan chang chuan penny te company lama kalin hangking mu in abianu su ne na anin ne ni tur thil alo bai puya hankingan yan chang te a mu ve le chuat no na la in an thla ka mil chu atibala an shat lo nan mase yan chang chuan vapanin alo shina sa ka hai ringe muni alo ti ngal hanking ning to lu tuk chuan yan chang hne na chuan penny nen kanin nei tak lo lem kan chang mai ni kha ati ta nge yan chang chuan enga soinon le te ati a ashil le ta ka chuan yan chang chuan ka ring renga nang ang mi pa hi chu adu ka ring lo renga ti in amu chu a on sot hle a ahne na chuan a bank card pe in he kalom puina che angai la chuan a password chu penny birthday ti in a kal hanking chuan mi house ho tak hi chu a ti su ya alom hle thawe yan chenga chuan ron bele thutin kanin hmuti hi penny shil suang che ti in a shil le a ani la in te reng mai alo ti thlap mian po a office alo chu in khang company poisa tam tak kha engwanga he company a transfer vak nge an ni ati ril ru a chuti lain yan cheng chuan a chut na chair chu ron ti herin a bo hnai ngei mai an pani chuan anin en rana yan cheng chuan nang hian kalaka thil ze pi nei ani ati a mian chuan a ril ru chuan kapu khan kan ni na dik tak kha alo shila muni le ati ril ru yan cheng hne na chuan I she to a han ti a ka shilo chan che chu mindu karin lo wangania ati nga la ading chuak yan cheng chuan lo van vatin alo fo pa a hne na chuan sha e karon mu ma che khan han kingan min shila ati a engtia re nge hetia ini nei na hi
alemani ti se pitum ati chuan mian chuan ani na dik tak ni lawin chumi zok chu ani ti a hriat chuan yan chenga hne na miss a hengi chen fel thleng ati a ani inei reng te chuan keite chu engma ka ni si lawa alo ti a yan cheng chuan kwa in ka ti fel thei chep to a tuna boina atoka an ro chung chang vela chu ka puyanga kanin chen thei tak tak to don ati a mian chuan ani mo ani chuan ka puyang che alo ti ve wat yan cheng po chuan ron som tur che in ka local re nga ti in a han fiam zeu min nei chu iwan chak om ve ti in mian chuan tunge ka nei don chati re ti in alo chang yan cheng ve thung chuan alama hoiti rin a fo pa an pahnih chuan anin kwale vongvonga Sheng group lo langin yan cheng le mian te chuan engeng emu zong turin an vakala lawyer wanga kalve le chuan an office a chuan rutin mian chuan akal hlan hian zong vatang thilpoi mo chu ti in en ngale yan cheng la alo hoi kwal moi mian chuan CEO ni lom ni zong ta che ke ai apoi mo turisha ang chu ati a ani po chuan a zong ve ngale mian chuan chhuar pakhat a honga a chunga chuan safe alo om chuta chuan an thil du chu a om nge yang ti in yan chenga kawa ma se safe password angai box ye yan chenga chuan a nei ringin mian chuan na zot ani po chuan a phone phorin a pe a password chu sulen birthday lo ni a ti chuan a chunga pen drive an mu chu an la a evidence ani ngei ringin chuti lai takin lawyer wang kha phone na sulen bia in aron lut ma se an be ru man hlawa dokan hnuaya chuan lawyer wang chuan sulen hne na chuan poisa ho chu iram dang account na ka transfer to e lungai su alo ti vel an thu soite chu an sheveka min ngai tu em ni ati zong nen chutia an bi ru chu na thok pakha chuan lawyer wang run kawin Mr. Kitchenan abedu che an ron ti awang chuan a chhuak hlawa mian chuan akal to tia thomo etum ma se yan chenga chuan lo ti thule in a ma a chuan langak dewang alo ti a anui suk chutia anom chu nuam alo ti ve hle a yan chenga che na lo langin alo thu a mian chuan vatlo in until chui chwa vel chung chang soi du nin engkim chu sulan ti ani thule a una pa ming mangin company lem asiama chuta chuan ani shen group sum zong chu a chhun vek ni chu mai ba ka lawyer wang nen chang du nin atirte achang an lo ra man hi alo ni a mian chuan yan chenga hne na chuan ani chuan hei wang hi ani nge yang miss sheng po khan anei che midang puina an hmu lo chuan an company hian atwarnas don emani ti in yan cheng po chuan ani thei reng mai an lo makher mai an lo in ngai zong zuenia satyang kum towa thilten om an la ti sui alo ti a mian kaltum chu yan chenga chuan lo pot le tin ani ka ona pakhat ishedu em anom dun renga a han ti vela fu atum chu alo nam sona ko la don zom zat boka ala chu lawyer wang atan bo ti thu an lo shil ni in mian chu a shil ve nga la lawyer wang chu lo langin alo thlaphang ang reng hle a sulen va kolin a hne na chuan tu na ka thil ti zong an she to a min hmoni vai chuan ka dam chunga tan ina ka mang to don si a engtin nge kan ti ta kang nangma ni lawin keima na nia poina tok a han ti a sulen la alo thoveng hle a lawyer wang chu du ang dewa bia in lungai lo tur ten ati a poisa ho kha transfer vatla chuan kan pani in rampo na kan pem bo vek don nia ati a lawyer wang chuan aring cha to lo nge nang hian in bum lawang ti ro ati a sulen la chuan engwangin nge ka bum te lu lang che nang lo mangai ka nei hle nem lo ti ve luamin lawyer wang po ati lom le maya kolan da deu cha tia doorbell ron ri in lawyer wang chuan tunge ati a ma se tu manan chang thei si lo zoi mang chuan na pan phei ma se thok le khata kong khar churon in hong popin yan cheng khan lo khi khong chu lo ni in abula mian kharon tel ve in an pani chuan an lo luta lawyer wang alo hlau thong na samaye engi heta in lo ti don alo ti ba nuaya chemte la in ama nei lo tur chuan ati a ama le ama ain tha tur thu in lo vo vela yan cheng chuan
in an hlut vak tur lo ni in a lang a ti a lawyer wang chuan mian a han hmu chuan sulen kha alo dik ani sheng chung ko fan upa ber hi alo mai lo kher mai ti in alo tong ve a mian chuan sulen wanga tun din hmun thleng ini hi ama vek hi ani boina alo ti a yan chenga po chuan ama sulen ngei chuan ani hek che a alo ti ve boka evidence paper han hmu nu po chuan ala oi theilo vakol ma se a number chu atlang thei to re lawa a hlau thong hle to ma se lawyer wang chuan a oi thei chuang lo chu tiang ka chunga ati theilo alo ti ve tlata sheng group a hian kum tam tak ka lo thok to asin ma se enge ka chan engma ka hmangai ber po Mr. Sheng Khan min lak saka a han ti a ril ru chu a boy kher mai mian chuan Mr. Wang ti a pan na yin tinge keima ni hi min pui zok mai lawang ti in sulen ni na dik tak she boka nga a han ti a ma se ani chuan lo pot thotin a chem te ken chuan a lo tin dai yan cheng po a hlau thong kher mai chutia mian han tin pa chuan katan chuan sulen a in sheng chung kwa hi an huat sok ti in a soya yan cheng chuan peni hi sheng mian ni mo ati ni mo ti ril ru in lawyer wang ne na chuan ke hian ani hi ka chan I ring em ni ma se vo in ka local chan hi ka sum tam tak invest nei let ka du wang chawani a ti in a be boya thok le khata che thutin a kuta chem te ken chu wanin a khik papa mian chu alama pot phein a kwa ta hle a lawyer wang biran chin fel nu chuan in lama an le ta yan chenga chen na va thlengin kara changa an chuak chu mian chu ron uak le in yan cheng chuan icha empty in lo ngai ven vata in chung lama an lu zui nga la an om dan chu wen king khan lo mu vekin in kar chu ala chale mai ingi mukati nge ngai do na ni hi ati a in fa hi athi nge yang ti in aphun sap yan cheng ale mian chu thudu ni yan cheng chuan angai to thu so in ama a athil ti lawyer wanga byak wanga anat pha chep thu te so in khatyang ti to lo tur te khana ti a ichunga engi muthling ta se keima wang ani do na sin tunna chuan hetyang ngai to lawin nangma hri sel na le naute cha hi ngai ven ro ati a mian po chuan ole lauti in ke chuan miss shengmian nen in chen vat ka du berani ti in akut chu awakwa a yan cheng po chuan ati fel va thei mel to thu so in lawyer wang ber kan man to a alauti ve a mian chuan ani chuan chol hadam ka du ti in a kal sana step changa mian run chuk chuan yan cheng le tu emo in bia sheru in sulen una pa thlak lo thon turin le a thei chuan sheng chung ko tel na ni thei se a ti chu sha in aril ru te chuan ka langa ngem o min mo tel vai chuan apoi don lu tuk ti in a chhuaka yan cheng run tho chang thop aka ada nen chuan in ma chonin mian chuan ke ei ve du ti in a han hmuam ve a an pani chuan anin en deuh rane yan cheng chuan kai thlu ma sa in mian bo ti chuan na ei zela a hnuwa phei chuan ole I chau chhuan ni hi ti in chung lama a pot chho ta dai mian run chuk chuan yan chenga phone check ro in an thlak lo thon chu en ma sa a vane thlak takin a mel alang tel lo hlau a thoveng sot nge chuking porun langin mi tu emo phone call in lo bia a phe khok du ang design chu a chan to lo thu an lo shila a thin rim hle tu nge le ti a zo chuan Mr. Fu ni thu soin a byak chuan phe khoka po a order sakmin kan chu vek to ati a tu nge chu a han ti chuan penny ni thu an lo soye chutia yan chengan a phe khok lo du ruk em penny tan a le chu a thik le kher mai dor nei tu chuan a design dang run en le maila a ti chuan du lawin kol chu ada maka chutia thin rim tewa omlai chuan wen king kharun kalin chu king chu arun bia a ka u naw nu te nu pa in kara in rolitum hi a fu ber lawang tuna arai le nga la ka in check up puin doctor in naw te chu mi pa ni nge ya arin thu a soi le nga la an fa lo pyang tur mi pa ani phei chuan ka u chu a thu to don si a
ti lum lo a lo omang ti ya soi mu in akal san dai chu king chuan a ril ru chuan party lo om tura akal ve ngei do na kan lo enang ngu chung ko tu pathar tur hi adam chhuak ngem ti in a in se ru hle